train ani tuna hianin balcony le lama pom meka thlang lama hianin alu le theya kan lut leng la hianin hei kan room lam ania ke ma po hei kalang ve thavia we post lokila ka room lama ka phaya la hianin room thiang lim ve deuh mai no siama han honganga ta hian hei ka room ania ka pek te po ka da to a to thim deuh rai maya hei khum thrak te fel ren ron fai thiang lim em mai oma helai hi han hon le chuanin tia hon tur nge ni wong thiam mai lo ve wong chia thang lama lo pe ut mai hay var sur mai cái lai tlang rong rong te khi so lại so nin cái thiền te cái Indian pui an lo ma thlan lo la ve mek boka an room lama aro puye Switzerland ram thiang lim Holy Land ni lawin oi ni lawin thiang lim ang zok khan mo phái ram phái anh ấy chứ kami mun khan ni ve lar ve boko ko war ur mai hianin karum balcony atanga la kani ko tong lai de ko var thiang lim khop mai hei voin hi ni som pasari February ani ya kan tlan para hei snowfall vurtla no maya atlak lai ro son hei kan lawa se hei lo la tam maya snowfall lai ta kan chu na hian hei relin kan kal zela la hian kan ding don ani mel rei vak lo kan ding don hi hei rail station apo bura lo mai ruwa sur senga an rail hi tram ang teuh ani ber mai tram chu ni chi si lawa adam khop mai hei India ram rail ang te ni ve lo ve tuk ang khom lo atol zu mai ni hei mian tam lawa ta hian mi pakhat a thua ni china khan kan be chara hela hian ma se ke na thawa hela hian claim azong chon thua chuan an kong hi azau big lo Zurich lam kan pan scenery, beautiful scenery and a big lake with snowfall, and people are still working here, making a place for maybe tourists, building houses, and a little bit of cloud there, and we are going towards Lucerne. Lucerne, yes. Lucerne. We are not able to pronounce also. Yes, our Uchama is guiding us. Lucerne. One train has come blocking us. Now finish. Then over. So at least a little bit of insight also. Here is Rohan. There, one terrorist. Joel, BM, here, Stephen Hawking. Yes, we all are Indians, and behind us there are Chinese. Doon na hiyan Switzerland kapuya kanang mek ani pathian ni ani ya jing lama
in khom te kan nei a mas te kan nei a enge min kha kan thei mas kan nei na min kha chuan in Zurich kan pela to na hian an khopui berbana kan oma savom park anti bears park antia kan omega helai lui he thiang lim khop maya hey lang rul mai Chinese ho hi mun tina hian lom ve ze hei to na po hian oma ta hian in hei an lo in sei dul dul mai chuan lakwal thuak thuak ani he kal ve tak ro ro wa riat ve reng nan mi te pon lo om nual mai an lei lon te po hi kan lei lon ai chu an tong mel deuh chim ve mai mai lo wang hei chu salai dar chu rin ai na ri rei hle mai dale ang helai hi ngela kan kal na tu kan kal na ming lai hi ka the lo lu tu ka di hian Switzerland kan lo mek ani khop khat kan pan le do na kan kal kong po tiang hen nia kal kong hi hei na motor kong ang chi hi chi an phula vur hi tuira la ti hian kal thei ani mai a ni lo seng chuan in vur hian ti hian khat vek mai ni nu me